kumsang ni somni pathuma thil thleng kha ania rol thar kumsom ni mi sablia hi achung tenen Bangladesh a an chenga college akal ve meka ma se azirna rangota a insor bing thei big lo chung ko hosa an nilova chu wangin arfam pakhata managerin athok ve ta ani ta hian marma nampo an thok ve nuala sablia hian marma nam ta chu angai na in akom ve fo thina athian marma nam ta chu ama aya upavek an ni thung sablia hi midigle rin tak ani awang hian an pu chuan manager ada ani renga ma se chu athian marma nam ta chuan an lo ngai theivak lo thung thildik lo ti zau an chin thina wangin marma nam ta chu sablia chuan akam khat ve zau thina marma nam ta chuan an ayano pangina ati dik lo an khakta chu ngai theiloin voi khat phei chu anin ti boi pha hiala an pu lo kalin alo beng dai theita shramani sablia chuan chung an boina ta chu a theihil vele maya ma se marma ho ta chuan an lo theihil ve ozong lo mai phubalak an lo tum ran alo ni a anin ti boya tanga thlani nu vela chuan chung marma ta chuan sablia chu manin an soi sa ta chiam maya an phuar bet nge ani sablia chuan an mana tanga darkar som pani nu vela anu chu a khol ru thei ta hlau maya an man thu tele an soi sak wak thu te a hril man chawa ma se khol chu atop ta dai mai sablia chung ta chuan anu rei lo te a sablia phone atang chuan khol an dong le a ma se sablia ni to lowin mi pakhat chuan an fa patan nan nuai som panga alo phut hem mai police an hril ani chuan an fa pa an tha ngal tur thu an hril bok sablia te hi mi hausa mi khosa thei an nilova nuai som panga chu an tan ti ngaina om ho lo wana ra ang ani apa chuan poisa chu ti niam sak turin angena an lo pom ve mai bok nuai ni in an ti ta ani poisa in hlan ni tur September nili alo thlen chuan Bandan district headquarters bula an kala mi pahni lo om ve te na chuan poisa an hlan ta ani an fa pa chu atuk jingkar lo ho turin thu an shila ma se ni thumlai aliam nu po a an fa pa lo ho thei tak lawa chuan du than tur dang an nei talo police ne na chuan an kala an fa pa bo an report thei nan hian som takin ni som phat lai an tuar ani anu chuan thlani kalta a anin ti boi pui ta chu a hrila police ta chuan chung a in ti boi pui marma ho ta chu thu zo fia turin mi paruk lai an mana an do pa atira chuan an ngoi tat thung ma se an han vuak hrep nu chuan pakhat chu a in puang ta khatia sablian anu a khol ti an hriat khan an thin rim ema an lo rek hlum man dai to ni in an ngei omna em chu a tha to hnuwa po poisa a chung te bula an va phut le kher hi ani an nin an fa panun an nei theinan puk tur zongin an kuala an phi boi te lul nen anin puan dan zela chuan an ti hlum hnu khan arwang da bonan an chan soma ati tha te chu chumin an einia mole abak abang aru le adang te chu ram hnuai ate tlanga te an pai dar ani police ta chuan an mani hruain arwang an eibang an paina chuan an kalpuya an zonga aru ta chu an munel nual hloma sablia nu le pa te po an kal tel ve a an fa pa an mu dan tur chu avana don tak em an holama chuan mi pui thin rim chuan konglo dangin an jinga pakhat chu police car tang chuan an potthla a an vua a an soisa a mi pui kut tuarin boral ta ani adang mi panga te chu danin hrem nana tak apek ngei arin om